CM in bank thenkhat a kam khat tih thupui hmangin hei thu ziak a lo awm a, hei ka han chhiar chiang chhin teh ang. Sumdawnna atan chauha min hmang bank hi kan mamawh lem lo. Kan ka kan an ve chuan dawr tu nei lo bank in ni thei a rawn ti riap mai a ni. Hei tunlai chu bank hi in tang bawkin ka hria. Account in hawn tir chungchangah te maw kan bank ah account rawn hawng ro han intih te a tam em em mai a. Engpawh ni se inchhir teh ang aw. Nimin ni 60 thla khat kum 2025 a Special State Level Bankers Committee neihna ah CM Pu Lalduhawma chuan bank thuneitu kalkhawm te hmaah thu sawiin CD ratio in hma a sawn tih kan hmu a, kan lawm a, mahse bank thenkhat CD ratio hniam leh lutuk 40% aia hniam eng emaw zat in la awm a, hei hi chu a fel lovin kan hria a rawn ti a. CD tih hi khami inhriat thin CD kha a ni lo nia aw. Credit deposit tihna a ni a, enge a lut leh a chhuak lampang maw? Khami kha I ratio, a ratio a inmilem tih kha pawimawh viau a nih hmel khawp mai. Bank chungchang kan hre thui vak lova, bank thenkhat phei chu 20% pawh inphak lo a ni. Kan ram atangin deposit in dawng khawm a, chuta tanga za zela 20 vel kan ramah inpuk chhuah tir a, a dang za zela 80 vel state dangah inpuk chhuah tir tihna a nia. Hei hi Mizo mipuite za lohna a tlingin ka hria. Sumdawn nan chauha min rawn hmang bank hi kan mamawh lem lo. Hmasawnna hna min thawhpuitu tur kan duh a ti. E, khaiti lai kan Chief Minister thusawi hi tha tak zet a ni. Umm, hei a han ngaihtuah ula, bank an rawn awm a tiraw? Tah khan kan pawisa kan va deposit a, kan va dah a kan savings account ah. Hei bank system hi chu mawlmang theng ber sawi dawn chuanin pawisa kan va dah lut a, him takin an lo kawl ngei mai a, a amount a kha chu marawh chu pawisa kha che kual reng a, hetah midangin loan te an lo la a, khami loan amount atan te khan an lo va pe chhuak ta tikhan interest nen an rawn rul a tikhan a kal kual reng a, che kual reng a ni chumi pawisa pung lo awm zel atanga in finance chho a ni ta ni chu hemi bank system pawh hi maw chutiangah chuanin hei kan ramah bank an rawn awm a tichuanin a ram mipui ten a nana chuan keini chuanin bank ah pawisa kan va deposit a ni savings atan tichuan a bank lampang khanin keimah ania khan min pe chhuak tlem em em mai tih khi hei a lang chiang a bank thenkhat phei chu za zela 20 chauh a ram mipui te hnenah khanin an puk chhuah tir tih kha a ni a hei chu a a serious khawp mai hma lak te pawh tha viau in ka hria tu te bank nge CD ratio hniam tih te pawh hi hriat a chak awm a dawr zawm pawn chak awm loh rum rum mai a tiraw khitiang a nih khi chuan CM chuan SLBC Awm leh huna hma insawnna report kan hmuh loh phei chuan ngawih ral kan tum lo. Kan ka kan an chuan dawr tu nei lo bank in ni ve thei der a ni, tiin CD ratio tha nei tura hrilhin a vo khan ti nia. Pu Dua chuan a bik takin Yes Bank, Bandhan Bank, Axis Bank, ICICI, HDFC, CBI, Federal Bank leh NES, FB, North East Small Finance Bank te lo tang zual turin a chah. Hetiang Mizoram khua leh tui te chhan tina em em mai CM kan nei hi a van neih thlak tak zet a ni tiin a tawp a rawn khar a ni. Engpawh ni sela, hei warning chu rawn pe ta kan Chief Minister chuan. A chiang rengah chuan tan ngai deuh bank chu Yes Bank, Bandhan Bank, Axis Bank, ICICI, HDFC, CBI, Federal Bank leh North East Small Finance Bank te an nih hmel viau mai a. Anni bank hianin CD ratio nei tha tur chuanin a ram mipui te ah hianin min puk hnem tir ve deuh te pawh kha ngai mai thei ni aw. Tin bank hi nia hei ZPM sarkar an rawn awm a tlem chuan policy chu a danglam chho viau tih hi a hriat theih a. Bana kaih policy te han kal chhoh pui dawn a ti hianin bank nen an thawk ho ta. Hei hianin kawng ro nasa takin a su ngeiin ka ring a. Loan te hmuh harsa em em a a mamawh ngawih ngawih tan pawh hianin a harsa a ni hmelhriat nei tha tan chauh tia kan dah deuh thin kha ania maw ang pawh ni se kan chief minister hian heti tha tak zet a hei warning la pe chauh a ni a amaherawh chu next ah SLBC kan tih maw state level bankers committee a awm leh huna hmasawnna an hmu lo a nih chuan ka an ve mai kha tum a nih chu dik tak chuanin ni e i za zela 20 chauh khimi eh CD ratio ni te phei khi chu an bank hi hriat a account kan lo hawng anih pawh hian khar mai hi chak awm deuh rum rum ka ti kai chu maw a ram lei lung fa te duhsak lo lutuk ang chi hi chu engpawh ni se hemi bank chungchang hi chu kan kalsan anga tichuanin hemi zalen news a kan hmuh ang hian hnathawk chhia kan inchawlh tir hreh dawn lo tih hi Pu Lalduhawma hian a sawi bawk a ni hei ZPM sorkar hi an rawn sorkar dawn khan an tawngkam ka la hriat reng a chu tlak leh huamin engkim kan ti dawn an tih kha ka la hre reng mai a. Chuvang chuan ZPM sorkar hianin eh hlauh leh khatiang vel kha an nei lutuk lo deuh hian ka hria a, kan tlin lehna tur a nih chuan anni hi i tlawn lungawi teng anni hi kan tih lungawi loh chuan tih ang vel kha awm chuang lova a han sawrkar a kei chu huaisen ka tih deuh te chu eng eng kha mi ai kal han tih tawp bur mai te maw a huaisen a ngai dawn lutuk a voters tam tak an awm dawn a khang ho zingah khan chuvang chuan zpm hi ka hmuh danah chuanin anmahni na than tih dan ang berin ram tana than tih dan ang ber hian hma lak a chuta mipuiin an duh loh dan a lo nih palh pawh a tlak mai in enge tlak mai huam pawh a tha min ti lo nih chuan min thlang lo mai dawn nia tia inzuar khan ni miau mai se chuvang chuanin Hei an tawngkam te pawh hi hriam leh deuh hraih mai zel a maw? Kan chhiar chin ang. Aizawl South to zpm chuan vawiin khan Ardeng Thuama Hall, Mualpuia Block Conference an nei a, he hun hmanpuitu Chief Minister Lalduhawma chuan party leh sorkar ti mualpho khawpa hnathawk chhia an awm a nih chuan party atanga party atang pawhin an inchawlh tir hreh loh tur thu a sawi ti a ni. Khuallian Chief Minister chuan party leh sorkar ti mualpho khawpa hnathawk chhia ram hmangaihna nei lo Lemhnem tum ringawt kan awm a nih chuan party atang pawhin kan inchawlh tir hreh dawn lo a ni. Sorkar hmasa atanga kan chhawm, hnachhia leh tlo lo tak tak buaipui ngai a awm teuh mai. Zpm sorkar hnua thawh chu a tha bik tur a ni a, a danglam tur a ni, a ti. Pu Lalduhawma chuan kan sorkar tir khan thlai thar kan buaipui ang kan ti a, nikumah hmun phiah bikah agreement kan ziahpui company in min ti mualpho hle mai a, kuminah erawh empanelled farm pasarih te nen agreement kan ziak a, a rawn ti a. Hetlai hi hei agreement an neihpui company min ti mualpho hle a rawn tih khi assembly session ah pawh khan chai a ni a. Hei hi party thenkhat hianin inbeih nan takin a rawn hmang a, amaherawhchu kei chu inbeihna leh inbeih lohna tur awm ang hi hrih awmin ka hria a. Khami chungchangah khanin zpm hian clarification a rawn pe tawh a, kan company lo thawhpui te khanin an lei thei miau lo a ni tih kha an rawn sawi tawh a ni. Khatiang chung chunga eng nge niang min an thiam loh thu an pawm tawh na nana min ka dik lo a ni. Ah, hetlai hi chu agreement kan lo neihpui kha an fuh lo a ni an ti tawh chung chung a, lung a lo va den leh hram kha kei chuanin a tul ka ti lem lo a, an pawm thlap an ni pawn ah chu chu hei tunah pawn kan chief minister hian a rawn sawi a, mi thenkhat hianin an rawn sawi lang leh thin a hemi chungchang hi ni e, zpm khan an lei lo ngei ah an fail chiang khawp mai kha mi tumah khan an ni pawn e kan fail a ni ah an ti ve thlap tho ni aw khalai bikah kha chuan. Chhiar zawm ang, hmun phiah ro hi an lei zo vek thei lo a nih chuan sorkarin a leng a, home hrang hranga awm tha lai te hnathawh tur kan siam sak dawn a ni a ti. Tilai plan chu va han pui ve tiraw home hrang hranga awm tha lai te hnathawh tur kan siam sak dawn a ni a ti. Chief Minister chuan kan sorkar tuk atangin beih kan tawk nghal a, thil tha kan tih te hmu thei lovin sawiselna tur an zawng nasa hle. In sawh thing lei kan ba lo. Titute ngeiin kut hnathawktute kan han ngaihsak chu min beihna an zawng leh sia. Thil tha kan ti ang tih hi an hlau em em a, mahse kan ram tan hian thil tha tih kan thulh dawn chuang lova, kut hnathawktute an banah kaiin kan khai chhuak ngei dawn a ni, tih a ni. Tun dinhmunah sawhthing pawh a chawh hun runpui kan la thleng lova, kut hnathawktute hmakhua ngaiin a to hun kan nghahpui hret a, kan lo sawi tawh chu tih hlawhtlin ngei kan tum a ni. A him chin leh a mawi chinah te chuan party mite kan inhre ve ang. Hei an sorkar tir atang an sawi ve kha a ni bawk a, A him chin leh mawi chinah chuan ni e, party mi leh sa hetah ah theih tawp a lo campaign ve ngar ngar tu te kha chu ah thil mawi lo khawp ni lovah chuan a induhsak ve hi chu eh tu pawhin kan hrethiam in ka ring he thil hi chu maw amaherawh chu a hlei hluah lutuk ang kha chu thil tih chi kha ni bik chuang hauh lova tah pawn a rawn sawi chiah dawn a amaherawh chu mimal hamthan a duh lutuk avanga innawr vak vak te hi A tha lova, zpm in ram siam kan tum dan nen pawh a inpersan hle a ni. Zpm chu kan danglam tur a ni kan tih kha a la ngai reng a ni, a ti a ni. Umm, engpawh ni se kha tih zawng kha tun tum video chu ni sela, in hmuh dan te, in ngaih dan te in lo sawi leh dawn nia.